Zarina Pathian nung chibai buk tura helai hmuna rawn inkhawm zawng zawng te thihna hne tho leh Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a cheu. Thupuan kan zir mek a, bung thum chang hnihna ah hianin kan lut chho va, inveng la tih kha nizana kan zir chian a ni a. Zaninah hian i thil a neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh tih kha kan zir leh dawn a ni. Thupuan bung thum chang hnih Thupuan bung thum chang hnihna kan zir dawn a ni. Chang hnih pumpui kha kan chhiar nawn leh reng reng ange. Thupuan bung thum chang hnih Inveng la i thil a neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh. I thil tih te reng ka Pathian mit tlung zovin ka hmu si lo. I thil tih te reng ka Pathian mit tlung zovin ka hmu si lo. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan malsawm rawh se. Thi reng sia nung hming pu Sardis kohhran hnena Lal Isua thuchah hi Zarinah hian kan tan pawn a ni a, thuchah rum tak a ni a, inveng la a ti a ni. A neih chhun a pawh ven loh chuanin thih mai hma bak kohhran a nih chu. Kohhran hi a thi thei em mi? Thi thei tlat. Chumi lakah chuan inveng tlat turin i thil a neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh tih hi zanina kan zir ho tur atan kan han khemi chin hi kan zir dawn a ni. I thil neih thi lek lek, i thil neih thi lek la, i thil la neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh an ti a ni. Zarinah hian Pathianin a min chhan lam hian kan pian thar hian thlarau thil pek pakhat tal min pe a ni tih hi Bible in chiang takin Korinthon khat bung 12 chang sarih thla ah khan min zirtir a. Tin mitin hnenah chuan sawt tlanna turin i Thil pek pakhat tal pek a ni tih kha a inziak a. Chu thlarau thil pek chu eng ber nge kan hre lo va, thenkhat hnenah chuan finna te pek a ni a, thenkhat te hnenah chuanin hriatna te pek a ni a, thenkhat hnenah chuanin ih chu thlarau vekah chuan tawng hriat loh te, tawng hriat loh hrilhfiah theihna te pek a ni a. Chutiang chuanin Pathianina thil pek hrang hrang min pek hi a inang lo thei amaherawh chu chiang bang chu Eng emaw ber kha Lalpan mitin ringtutin hi min pe a ni. Tichuan, chung thil pek a chu Pathianin eng atan nge min pek kan tih chuanin i Korin lehkha thawn tho kan en chuan tin hmun dang dangah kan en chuanin Kohhran hote intisawt tlang turin kan than len theihna tur atana i eng nge Kan intihsawn tlanna tur atana kan tih a ni tih kha, min pek a ni tih kha a lang chiang em em mai a. Chuvangin, helta mi pakhat hnenah chuan tawng hriat loh a pe a, a dang hnenah khan tawng hriat loh hrilhfiah theihna a pe a, tawng hriat loh tawng hriat loh a dawngtu kha a tawng hriat loh a rawn hman par par khan a hrilhfiahna dawngtuin a rawn hrilhfiah leh zar zar khan ih kohhran te khan kan sawtpui thin a ni. Chutiang bawkin thenkhat hnenah chuan thu hrilh theihna a pe a. Mi zawng zawng min pe lem lo a ni. Tiraw chu chu. Chuan thu hrilh theihna pek te chuanin kan tawng hriat zawng khan Thlarau Thianghlim in a sawi tur a ti apiang kha an rawn puan chhuah khan Kohhran te kha chawmin kan awm a, thuamin kan awm a, Pathian thu hriatna kawngah kan thang lian a, finna kawngah te, Pathian thu hriat thiamna kawngah te kan thang lian thin a ni. Chuvangin chutiang chuan Pathian insawt tlanna turin Kohhran member tin hi a thil pek pakhat tal hi min pe thin a nih chu. Chutiang bawkin i Pathianin infuih tawn tur ten leh kaihruaitu leh rawngbawlna ki hrang hrang kha a pe bawk a, chu chu Efesi bungli 12 leh 13 chho te kan en chuanin Efesi bungli chang 13 ah chuanin kawng hrang hrang min pek thu kha kan hmu a. Chungah chuanin tirhkoh atana koh te an awm a, chu chu Apostle te tihna a ni a. Tichuan, i pahnihnaah chuanin zawl nei te an ni a, pathumnaah chuanin Pastor kan tih ang chi te hi an ni ta a, Berampu te. Tichuan, pathumna, palinaah chuanin zirtirtu te an ni ta a, tin panganaah chuanin i. Evangelist kan ti emaw chanchin tha puangtute hi an ni ta a ni. Kohna hrang hranga pawh hi a awm a ni. Chuan Evangelist chanchin tha puangtu chuanin la hre miah lo te hnenah khan chanchin tha va puang anga kohhran an kalna piah khan an din dawn a ni. Tichuan i zawlnei chu Pathianin ringtu maw kohhran ding lai te tan Pathian remruatna te i zilh hauh an ngaih pawhin chutiang chuanin thuthlung hluia kohhran te hnena zawlnei Lalpan Israel fate hnena tir ang khan kohhran te hnena tun thleng pawn a la tir reng a, hei Zoram ngeiah pawh hian a tir a mahse zawlnei rawngbawlna hi a tam tak chuan an pawm lo a ni tiraw pawi khawp mai hei hi i thuthlung hluiah khan zawlnei an awm a thuthlung tharah pawh hming hmera ziak zawlnei te tirhkoh te thil tih ah a awm a ni mahse langin engvangin nge Bible a inziak ngei hi kan pawm loh hi i ka hrethiam lo a. I khalai kha kan ring lo tihna a ni mai. Chuvangin kan rin loh vangin e Pathian thu erawh bo lo ve. Tichuan chutiang bawkin zawlneite bakah tirhkoh te an awm a, chung chu tirhkoh te chu tute nge kan tih chuanin thu leh tawngtaina rawngbawltute hi an ni a. Thu leh tawngtaina rawngbawltu, kohhran uap tlattute, tin Apostle kan tih hi hmahruai tihna a ni a, sulsutu tihna a nih chu. Mi la kal ngai lohna ram emaw mi la dai ngai loh rawngbawlna kawng va daia khua chanchin tha va thleng ngai lohna kawnga va kal thin te khatianga enge hmahruai hmatawng tihna a ni bawk a nih chu a tir a thlan chhuah tin 12 te kha tirhkoh te nihna chhan chu kan hrethiam ang a ti khan tin i pastor kan tih te emaw i berampu te kha erawh chu kohhran thut chilh tawpa chawma enkawl tur khanin a ruat a ni. Anni chu zin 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 chi a ni lo va, thu hrila vak vak chi a ni lo a ni. Kohhran thut chilhtu tura i buatsaih kha ni hrim hrim a. Tin, chutiang bawkin zirtirtute an ni ta. Zirtirtute hi chu kohhran huang chhungah te, kohhran din din tharnaah te chawm tur te leh a tul ang anga Pathian thu zirtira i ringtute an thanlen theihna tur atana chawmtute an ni zirtirtute hi chu. Chutiang chuanin Lalpan kohna hrang hrang leh thilpek hrang hrang min pek thu hi kan hmu a ni. Tichuan helaiah hian Sardis khaw kohhran ho hnenah pawh khan member engzah nge ni tih khan an a inziak lo a Bible ah hian amaherawh chu a za tel tal chuan nih a rinawm tiro umm tikhan rin thuin an sawi ila kan a zat kan zir lo a kan hre lo a document kan nei lo bawk a. Tah chuanin engemaw zat chu an ni dawn a ni tih kha chu chiang sa reng mai a. Chung kohhran ho te chu ih enge Pathianin Thlarau Thianghlimin a thuam a, thil pek a pe a, khang zingah khan zirtirtu te, Pastor ni tura koh te, chanchin tha hril tura koh te an awm dawn ngei a ni tih kha chiang reng mai a ni. Mahse leng engvangin nge helaiah hianin nung hming pu sia thi a tih tlat tiraw? A chhan chu a chhan tam tak awm thei a ni. Pathian tana an hmangaihna kha dai tawh a ni thei. Sual tang kawng an hawng a ni thei. Emaw an inthlah dah a ni thei nih chu. A chhan chu he kohhran chungchang hi chu ha kohhran dang chungchang kan sawiah khanin fakna in atang kan tih thin kha tiraw? Tuatira kohhran te pawh fak nen a ṭan a, Pergamos kohhran pawh i awmna Setana ṭhut phah tih te a chhel zia te kha fak a, chutiang bawkin Smurna pawh a fak a, Ephesi pawh fak nen a ṭan a, i chhel zia te, tirhkoh in tia tirhkoh ni si lo te chu i fiah ṭhin a, an ni lo tih kha i finfiah ṭhin bawk a tih te an fir a ni. Mahse Sardis kohhran hi chu mak deuh mai chu vokhan nen a ṭan nghal pawp mai nih chu. Fakna chhu reng reng hi a sawi lo reng reng tah hian Lal Isua hian chuan Sardis hi chu Sardis chungah hian Lalpa lawm lo a nih chu. Zarinah hian chutiang chu kan ni mai em? Nung hming pu si thi si kan ni mai em? A nih chuan maw kan chungah hian Lalpan lawmna a nih lo tih hi chiang takin i hria ang u. Kohhran dang zawng chu Lalpan a fak a, an fakawmna lai, an thatna lai a sawi a sawi a hnuah nimahsela, nimahsela a awm leh thin a. Sardis phei hi chu nimahsela pawh ni lo a, a ei a duh loh dana kha Lalpan a rawn sawi hmak hmak mai a, an thlarau dinhmun dik tak kha a rawn sawi nghal pang mai a nih chu. Fakna aw kha pakhat mah kan hmu lo hi mak khawp mai. Hetiang kohhran kan ni ang tih hi i hlau ang u. Nung hming pu si, a hming a inkhawm ve si, a hming a thawhlawm thawh tuk tuk si, a hming a zai hun a zai ve thei mai si, mahse langin nung hming pu thi si kan ni ang tih van hlauhawm em? Thlarau Thianghlim in a hmun a chan tawh lohna kohhran, lalna a chan tawh lohna kohhran, a chep em em na kohhran kan ni ang tih van hlauhawm em? Vawikhat chu harhna a thleng a, kohhran pakhatah hian nasa takin Thlarau Thianghlim hnathawh pawh kha kha kohhranah khan a rawn thleng a ni. Mahse leng chutah chuan maw Pathian hnathawh a thlen mek lai chuan vawikhat chu thu ro a ring tih tliah hi an hmu a nih chu vision ang khan. Chuta tang chuan kohhran chu a ro tawp mai a nih chu. Aw Thlarau Thianghlim tih lungngaihna hmun tihna a nih chu. Kha kha Lalpan mitthlain a hmuh tir a ni kha lai khan. Chu chu thalai ten an hmu a, an rilru hi na em em a, an kohhran lawina a ni leh nghal a khang kha. Chuvangin a tirah chuan an hlim lutuk, an lam hut hut a, thalai an harh hmasa ber a, tikhan Pentecost ang chiah khan tawng hriat loh khan dawng vek a nih chu. Aw, tawngtaia biakina awm hnufual ho kha. Mahse leng hun a kal zel a tikhanin sualin i hna rawn thawk leh a, Thlarau Thianghlim hnathawh chu tih miin a lo awm a, Thlarau Thianghlim chu tih lungngaiin a lawm leh ta a ni. Helaiah hian chutiang chuanin thil a thleng ang tih hi hlau ang u. Zaninah hian ka sawi duh ber chu Thlarau Thianghlim ti mit lo turin i fimkhur ang tih hi a ni. Thlarau Thianghlim ti lungngai lo turin i fimkhur ang u. Thlarau Thianghlim tel loin Kohhran hi a nung thei lo. Kan thil tih zawng zawng hi maw a tel lo chuan tinungtu Thlarau tel lo chuan a nung zo lo tih hi hria ang u. Engvangin nge nungming pu sia thi tih chu Thlarau Thianghlim a leng tawh lo a ni he Kohhranah hian. Thlarau Thianghlim an ti mit tlat, Thlarau Thianghlim an ti lungngai tlat. Zaninah hian Thlarau Thianghlim mizia hi kan hriat a ngai. Pakhatnaah chuan Pathian a ni. Ve deuh reuh a ni lo. Pathian a ni. Pa leh Fapa tluka Pathian nihna tawmtu a ni. Chu Thlarau Thianghlim chu he leia kan zinga awm bera hi a ni bawk a na. Pa lei a awm tawh lo, a awm ngai lo hrim hrim. Fapa pawh lei a rawn chhuk zuk a, tlanna hna thawk zo a, pa ding lama thuin, Aw, kan tan hmun siamin a kal. Kan zing a awm Pathian chu Thlarau Thianghlim hi a ni. Kohhran ho ten chu chu theihnghilh ngai lo ang u. Pa min hmelhriat tirtu chu Thlarau Thianghlim a sin. Fapa min hmelhriat tirtu chu Thlarau Thianghlim a sin. Thlarau Thianghlim tel lovin Pathian hi i han direct thei lo hrim hrim, chu chu chiang takin hre rawh. He an chhe dawng leh atang hian Pathian kan pawh theihna chhan, van boruak, van hmangaihna nun kan tem theihna chu Thlarau Thianghlim chiah a si. Chu Thlarau Thianghlim tel lo chuan maw sakhuana ringawt i nei anga a kawr a tak awm si lo hian kan awm ang tih hi a lo awm khawp mai. Thlarau Thianghlim tel lo chuan Kohhran hi a nung thei lo tih hi hria ang. Chuti khawpa pawimawh si, ngaih pawimawh va hlawh si lo em tiraw? Thlarau Thianghlim chungchang zirtirna te hi a van tam lo em? Amah kan hmel hriat loh vang a ni mai lo maw ka ti. Kan la hre tak tak lo aniang tiraw? Tunge nih tih hi kan hre lo aniang. Pathian nena len dunna tak tak nunah chuan Zarina hian ka sawi duh chu Pa aw a hriat hran thei a, Fapa aw a hriat hran thei a, Thlarau Thianghlim aw i hriat hran theih. Amah nena len dunna tak tak nunah chuan chu chu inhriat tawnna chu awm tawh a nih chu. Amah lam in hriat kim thin ang hian kan la hre kim dawn a ti leh nghal tirhkoh Paula chuan Korinth khat bung 13 ah khan. Tunah chuan darthlalang ah kan hmu riai ruai a ni a, kim in kan la hmu lo. Mahse langin tunah he an chhe dawng leiah pawh hian Krista thisen a tlang kan nih avangin chu Thlarau Thianghlim changtute mai ni lovin Hetah Nova te, Enoka te ang khan Pathian nen Thlarau Thianghlim zarah hian kan leng dun thei a ni tih hi hre ang u. Mika bungruk chang riat eng nge an ziak? Aw mihring tha chu entir tawh che, Pathianin a phut che chu eng nge ni a ti? Dik tak a tih, Pathianin dik lohna hi a ngai thei lo. Dawt sawi te, bukna dik lo te hi a ngai thei lo. Rorelna dik lo phei chu a ngai thei lo reng reng. Thamna lak te hi Lalpan a ngai thei lo. Dik tak a tih leh pahnihna khawngaihna ngaina. Mi dangte chunga khawngaihna lantir hi kan ngai pawimawh em te lo. Pathumna chuan thunhnuai rawl taka i Pathian nena len dun hi ni lovem mi ti. Chuan thunhnuai rawl taka Lalpa nena leng dun tur chuan dik taka ti a ngai a, khawngaihna ngaina ta ngai nih chu. Chu tlawmna nunah leh mi dangte hmangaihna leh khawngaihna nunah kan luh tawh chuan Krista zarah Pathian nena len dunna nunah kan lo lut tawh thin a nih chu. Thuhnuai rawlh a ti awmzia chu inngaitlawm. Pahnihna chuan thu awih tihna a ni. Engati inngaitlawm kha ka sawi hmasak in hria em? Rilru inngaitlawm lo chuan thu an awih thei ngai lo. Mi chapo hian tu hnenah mah a intu lut thei lo tih kan hria. Ama duh dan te bak khan a kal duh lo. Hre ber a inti a, maw changsang ber a inti a, thinlung chapo chuanin thu awih theihna hi a pai lo hrim hrim. Chuvangin Pathianin chapo nei huat em em. Chapona chu boralna hmaah kal a, rilru in ti vei chu tlukna hman a tih kha. Thufing te bung 60 te ro. Chuan zaninah hian he chapona lakah hian i fimkhur ang u. Sardis hi engin nge he dinhmunah hian hruai thleng kan hre lo. Mahse Thlarau Thianghlim an ti vui ni tih chu chiang khawp mai. Anmahni chhemaltu leh vawngnungtu Thlarau khan lo ti lungngai ni tih hi chu chiang khawp mai. Eng enge ti lungngai thin? Kohhran huang chhung angah chuan inseh tawnna te, in ei loh tawnna te, insawiselna te hi a ni tih hi a chiang em em mai a. A chhan chu Thlarau Thianghlim ti lungngai suh u tih a tirhkoh Paula'n a ziakna lai hi lo en ang. Efesi Kohhran hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung li a kha lo keu ta ila. Efesi bung li chang 31 atangin aw. Efesi bung li chang 31 atangin engin nge Thlarau Thianghlim ti lungngai thei he Bible chang atang hian kan zir dawn ni. Efesi bung li chang 31 atangin khakna te pakhat, thin urna te pahnih, Tauhna te pathum, anna te pali, sawichhiatna te zawng zawng panga chu bansan in awm rawh se. Khatiang kha tih ching tawh chu a ti. Heng zawng zawng hi Efesi Kohhran te khan an ching tihna a nih chu. Bansan tura tih chuanin an ching tihna a ni tawh. Kan chin loh bansan turin min ti ngai lo. A dik em? Chuvangin khakna te an thinlungah khan a awm a, a enge midang lakah an kohhran member te lakah an unau te lakah khan thinlung khan pu a nih chu. Enge thinlung kha chu ngaihdam theih lohna thin urna huatna a ni. Tin khami pai rengna kha a ni. Va thin ur zeuh a ni lo. Pai reng, hmu peih lo, be peih lo, hel ngat ngat. Aw, kal pelh pawh duh tawh lo. Hmel hmuh ringawt pawh thin a ur tawh chuan khakna a ni tawh kha kha chu. Khatiang khakna khan nei a, pahnihna ah chuan thin urna an pai a, thin urna, thin ur chu bansan la thinrim hi sim rawh. Aw, thil tihsual a tlak mai ni tawh khatiang kha chuan. Chuan i thin urna chu sual eng nge ni in tlakpui suh se tih te. Chuvangin thin urna i pai reng lo turin Lalpan min ti. Thin te chu ur thei lo. Mahse khakna chang suh se. Sim zel tur a ni. Tauhna te, chuvangin Kohhran huang chhungah khan an thin a ur a, an ti tau bawk bawk mai a ni. Tun thlengin a la niam chu chu. Tawh, an han ti tau a, an duh dan a tlang lo a, emaw upa an thlang duh lo an ti tau a. Tiang te kha a ni. Kohhran thar ka din dawn, aw, ka chhuak dawn pawl. Pawl dangah ka lut dawn tih ang chi teh tam em em mai a. Chuan khatiang ang tih tauhna te kha Pathian duh loh zawng tak a ni. Anna te lungawi lohna atangin a chhuak a ni tiraw anna hi chu dik tak chuanin mi lungawi tak an ang vak vak ngai lo. An cheh deuh hi chuan lungawi lohna an ngah tihna a ni. Sawisel tur hi an hre em em a. Mi an hmuh lohna karah pawh sawisel tur kha an thur chhuak nalh nalh thei a ni. Chutiang rilru pu kan ni nih chuan sim a ngai. A dawt leh nge sawichhiatna te zawng zawng an insawi chhe thin a nih chu Efesi Kohhran kha maw an thin a ur a, an in ngei a, an ti tau bawk a, an insawi chhe tawn a, an inrel tawn a nih chu kha upa kha ve mai maw thu sawi thiam si lo tiang vel kha niang chu maw kawng hrang hrangin an inbei a, an insawi chhia a, chung zawng zawng chu bansan in awm rawh se tih a nih chu. Sualna zawng zawng nen a ti. Khang lo pawh kha sualna tam tak a awm a, khang kha bansan rawh u. Chang 32. Tin, in khawngaih tawn a, lainatna neiin awm ula, Pathianin Krista ngaidam che awng bawkin in ngaidam tawn ro ti tawh. Chang sawmthumna a kir leh lawk ang. Tin, Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh a ti em? Tlanna ni atan chuan amah chhinchhe in awm kha ti tawh. Chuan chang 31 ka uluk tawka kan zirna chhan chu Thlarau Thianghlim ti lungngai thintu chu khakna thinlung hi a ni. Thlarau Thianghlim ti lungngai thei chu thinurna pai reng hi a ni. Thlarau Thianghlim ti lungngai thei chu tauhna te hi a nih chu. An che lutuk te hian Thlarau Thianghlim a ti lungngai thei sin. Sawichhiatna te, kan unau te, kan ringtupui te, kan rel vak vak, kan that lohna kan sawi char char hian keimahni awm Thlarau Thianghlim kan kan ti lungngai thei tih hi hria ang u. Kha Thlarau Thianghlim ti lungngai thei tih, engin nge ti lungngai thei tih kan hre ta tiraw? Khakna te, thinurna te, tihtauhna te, anna te, sawichhiatna zawng zawng te leh sualin Thlarau Thianghlim i ti lungngai thin a nih chu. Pathianin ti suh a tih, i hriat chian reng i tih luih khan Thlarau Thianghlim i ti lungngai thei a nih chu. Chuvangin, Thlarau Thianghlim ti lungngai lo turin i fimkhur ang u. A chhan chu Sardis khaw kohhran hi a thi lek lek, a thih lek lek phahna chhan chu a ti lungngai thin tihna a ni. Kha kohhran tinungtu Thlarau Thianghlim kan tih lungngai avangin maw Efesi a awm zawng zawng kha Sardis ah a awm tih kha chiang em em a nih chu. Thinurna te, anna te, tih tauhna te, sawi chhiatna te an insawi chhe bawng bawng. Tikhan zawi zawiin sualin anmahni a hmun a chang tih kha an hre lo reng reng. Zawi zawiin kha kohhran kha thi tial tial a, thi tial tial a, an mei alh kha thi tial tial a, sual Setana do tawh loin anmahni leh anmahni in do tawh nih chu. An inchuk an inchuk a tikhan pakhatin pakhat a sawi chhel a, pakhatin a bei let leh a, an inbei let an inbei let a, tichuan engtinge chutiang in tih chuan in ti chhe dang e tih kha tiraw hmun dangah. Chuan zaninah hian Setana hianin ar anga min chuk tuah a, min insual tir tumna hi man ang u. Chumi thangah chuan awk lo turin i fimkhur ang u. Thi reng sia hnung hming pu in veng la, i thil a neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh a ti a ni. Thil pek chuan la kawl tihna a nih chu. Mahse an nung thlawt lo tihna a ni. Hrethiam em? Thil pek chuan la nei mahse an nung thlawt lo. Chuvangin i thil neih thi lek lek tawh. Tiang hian chan ula sikri ah in mei in chhem ta tiraw. A tira kan chhem chuan thing te kan tuah a, thing te kan zuk rawlh a, chuanin kerosene te kan zuk lei a, kan han kang kai a. Alh hluah mai a ni tiraw tirah chuanin alh hluah hluah mai a mahse rei tial tial rei tial tial a, a alh kha nep tial tial a, chuan a hnuah chuanin khut vut a kha a thing chin a kha a enge a kan fai tawh hnuah khan vapa chan tawh hnuah chuanin enge a meihawl kha a rawn ling vat vat mai a ni tiraw. Khatia ling tawh khu tawh si lo kha a ai nuam tawk chiah a ni. Mahse chuta kan hriat tur chu khatia dah reng chuanin a ling a tir a ling vut sen vut kha a lo rei tial tial a lo rei tial tial a aw vapa lo chang tial tial a tiraw a mit telh telh a ni. Chu ching ting kan tih thin kan chhem thin a ni tiraw chhem alh thin a pawimawh em tiraw chhem alh tiang le. Keimahnia Pathian Thlarau Thianghlim thilpek awmah hi chhem alh a ngai a ni tih hi Bible hian chiang takin min zirtir a, chu chu Timothea lehkhathawn pahnihna bung khat kha lo keu ula tah khan ti hian chang rukna in ziak a ni. Timothea thawn hnih bung khat chang ruk Timothea thawn hnih bung khat chang ruk Thesalonika thawn hnih zawh khan Timothea thawn khat a awm a, chuan thawn hnihna chhiar ang aw. Chuvangin a ti ti koh Paula'n rinna fa Timothea zilhna chuan ka kut nghah avanga Pathian thil pek nangmah a awm kha chhem alh turin ka hriatpui che a ni a ti. Nangmah engmaw Pathian thil pek awm kha chhem alh turin ka hriatpui che a ni. Ka hriatpui che tih awmzia chu ka fuih che. Aw. Timothy, nangmah khanin ka kut ka nghah khan thlarau thil pek i dawng. Chu chu chhem alh rawh a ti nih chu. Zaninah hian Pathian thlarau thil pek kan dawn a hi maw engtin kan chhem alh ang in hria em? Pathian ropuina tur atana Thlarau Thianghlim kaihhruaina hnuaia kan hman chhuah hian kan chhem alh a nih chu. Entirnan mi inzaina talent kawl ta sela, Pathian faka zai kha tum ta miah lo sela, a up bet hlum thak thei nih chu. Mi thenkhat chanchin an sawi hi ka hria, anmahni ngei pawn an sawi, midang pawn an chanchin min hrilh thin a, pawi ka ti em em mai, mahse chhe nge tih mih theih a nih zia ti langtu niin ka hria a. Pastor nupui Zai talent nei tha lutuk hi a awm a ni awm e. Tah chuan a nula lai chuan a zuai zau zai luah luah zel a ti khanin zai thiam em em mai a, a aw nalh a tih ang khanin mahse langin Pathian ropui hei a zak thin a nih chu. Tah chuan Pathian ropuina tur atana a talent hlana kha kha fak hla zai hmanga Pathian chawimawia kha a up bet a up bet a tawpah chuanin a zai thiamna kha hlauh daih an ti a nih chu. Zai thiam tawh miah lo an ti a ni. Mak kan ti mai thei mahse laiin Pathianin a ropui nana kan hman lo hi chu min laksak hreh miah lo tih hi kan hriat a ngai. Talent khat dawngtu pawh a talent a laksak em kha? Panga neitu hnenah a pe em kha? Aw, talent tehkhin thuah khan chiang takin chu chu inziak a ni tiraw. Chuvangin Tirhkoh Paula hianin Timothea hi a fuih a nih chu. Ka kut nghah avanga Pathian thil pek nangmah a awm kha chhem alh turin ka hriatpui che a ni. Timothy nangmah maw thil pek Pathian thil pek hlu lutuk awm kha hmang chhuak rawh ropui nan tihna a nih chu. Chuan Lalpa tana che chhuan a kawk em? Kawk a ni tiraw. Vawilah hian engtin an thu hrilh theihna Lalpan min pe a nih chuan ui ka zak tih vela kha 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 in in up beh tir loh tur a nih chu. Miin engtin nge min sawi ang tih kha in up beh tir loh tur a nih chu. Pathianin a sawi tura min pe a thu anga kan sawi chuan huai takin kan puang chhuak mai tur a ni. Mahse kan belh tur a ni lova, kan paih tur a ni lova, Pathian thu chu a thu a nihna anga sawi mai kha thuhriltu rawngbawlna tur chu a ni. Chutiang bawkin thil pek petu chuan pe tlat rawh se. Zilh theihna Lalpan a pek pawhin zilh tlat rawh se. Khatiang talent dawng khan awm tlat asin maw? I mi an hmelhriat vak loh pawh nun kawng dik zawh tura lo zilh malh malh tu te hi an awm tlat. Zilh theihna talent an nei. Mahse sermon sawi rawh han ti ilang chuan an zam chhe der ang. Mahse mi zilh melh melh kha chu an thiam zawng tak a ni Loisi nih chu. Thenkhat chu thu hrilh vak vak unau te u an thiam ve lo a mahse mi counselling melh melh ah chuan an tha leh lutuk si nih chu. Mi harsatna hriat ku zawngah te ah chinfel pui danah te Lalpan talent tha tak a pe a. Midang nun hriat thiam theihna te a pe a. Chuvangin khatiang kha talent hrang hrang hi Kohhran huang chhungah hian a awm ve a. Chung chu kan hriat a ngai nih chu. Kan dawn hi a inang vek lo. Mahse kan dawn hi hlu vek. Chutah chuanin Sardis khaw hnena Lal Isua thu chah chu i thil la neih, thil pek chu a pe a ni tiraw? Ringtu kan nih chuan kan dawng vek. Sardis pawn a dawng a nih chu. Mahse a thi lek lek tawh a nih chu. Chu mei kan chhem a, a ling kha a lo thi lek lek a, tlem te chu la alh a, chhem alh chuan a la alh thei maw? Mahse chhem alh vat loh chuan a thi mai dawn. A thi tawh hnuah chuan beih fe a ngai tawh tiraw. Chuvangin nangmah Pathian Thlarau Thianghlim mei alh kha a thih hmain chhem alh ve rawh nang pawh. Amen. Hallelujah. Hmanah chuan Lalpa tan i alh thin. Bible chhiar te kha maw chhiar rawh tih a ngai lo. I chhiar a, i kham thei lo a nih kha tiraw. Inkhawm rawh tih a ngai lo a, i inkhawm a khawi hmunah pawh ni sela i kal thin a nih tiraw. Ke pawh i kal tang tang mai a ni. Mahse hun a lo kal tial tial a, eng eng emaw khanin maw kha hmun kha a rawn hnawh khat zel a, ti hnawktu a rawn lut tam zel a, khawvel thil te, lungkhamna te, rual awhna te, ngaihzawng te, sum leh pai te, nihna leh sanna te, then rual pawl chakna leh maw tunlai chakna te pawh ni ang chu. Khang zawng zawng kha rawn lut a, sual anga lang si lo khan a dip che a, a dip ral tial tial a, thlarau thiang thiang hun i pe lei thei lo va. Lalpa'n a rawngbawlna tur kawng a siam sak che pawhin kha lampang kha i hawi hlei thei tawh lo va. Hil tawkin, ro tawkin i va ti leh tawk tawk a. Khatiang dinhmun a i ding tawh anih chuan i pianna ramah kir leh la, i nun a tul lo hi enge tiin paih chhuak ang che. Pathian ro i bawl theihna tur leh i al leh theihna tur atana ti hnawktu apiang che kha paih a hun tawh. Zaninah hian chutiang Sardis anga nung hming pu si a mi mal anga i thi lek lek a nih chuanin nangmah thlarau thil pek Lalpana pek kha chhem al leh rawh. Hmana Pathian i pawl thin ang khan pawl leh rawh. Hmana Pathian hnena Bethel i auh thin ang khan au leh rawh. Hmana Lalpa tana thahnem i ngaih thin ang khan chu nunah chuan kir leh rawh. Engti a tih? Nakinah chuan Laodikea Kohhran chungchang kan la zir dawn a ni. I thil tih thin te kha ti leh rawh tih kha tiraw Efesi hnenah khan tih thin te kha tih leh ngai nih chu. Hmana quiet time i hman thin ang khan hmang leh rawh. Hmana chu quiet time chu i thlalhel a Lalpa ke bula thut a, a thu zir melh melh chak na i khat a, i zir thin ang khan zir leh melh melh rawh. Pathian thuah hian amah hi zawng la, tawngtai nen amah chu au la. Maw? Nuamsa taka thu chungin tawngtai tawh suh. Inseng soin thing thin, bawk khupin Lalpa au la, hmun hrehawmah te kalin tih tak setin Pathian i auh thin ang khan au leh rawh. Aw van pawimawh teh lul em tiro. Vawi khat chu zawl nei pakhat hi Lalpan kan ram hruaitu pakhat hnenah hian a tir a. Ram hruaitu lar tak a nia hming ka sawi dawn lo a. A va kal tawr tawr a lal thu pek angin hmana ramhnuai min am thin anga min au leh a nih chuanin i lal nei ka dung ding leh anga mahse min au lo a nih chuanin i tla thum thawk ang tih kha Lalpan a sawi tir a nih chu. A kir leh lo a ni chek ang chu a lalna tawp hmak. Ka unau teu vawiinah hian Lalpana Hallelujah Amen nihna te min pek hi maw nihna khan buai suh. Kha dinhmun kha maw phurna leh kha tlang a Lalpana dahna chhan che chu a eng chhi eng turin a ni. Eng ber i neih tawh loh chuan nihna kha eng nge nih? Eng tihna mah a ni lo. Pastor nihna kha maw Beram a chawm thei si lo a nih chuan enge nihna khan a awmzia a ni pakhat mah a ni. Evangelist kha hmingin recognize team pawh ni rawh se, recognition a kha a pawimawh ber lo. Tinungtu thlarau nen rawng a bawl em? A rawngbawlna kha lan nung em? Mi chhanchhuahin an la awm em? Chung chu ni vawiin ni ah hian Lalpa hian an nung leh nung lo tehna chu. Kan thlarau thianghlim hi kan nunah hian a la lem. Min kal tlang thei em? A chhan chu maw thlarau thianghlim in min kal tlang theih chhung chu kan rawngbawlna hi thi ngai lo ang. Lalpa chu fak hian awm rawh se. Amen. Hallelujah. Ka unaute u thu hi chu sawi ve duah thei lo. Mahse tinungtu a awm si lo chuan a tha ngawt mai tih ah hian a ral. Tinungtu thlarau in a khan nei hriam tawn a che lek erawh hi chuanin nun hi thlak danglam thin a, nun chhungril hi a fan thin a thu hian a chhan chu thu kha Thlarau Thianghlim in a rawn che lek tlat alawm. Lalpa chu fak elawm rawh se. Thlarau atanga thusawi hi chu maw hmana sangkhat zakua sumruk bawr vela Billy Graham-a leh enge thusawi ka ngaihthlak te hian a la nung reng a nih chu. Tinungtu Thlarau in a pal kal tlang thei vang a ni Billy-a kha. Mi tam takin a chanchin in sawi a, thuril ropui a sawi vak ngai lo. Maw? Chanchin tha Mizo phei chuanin a tu pawhin a kan sawi thei tur ang kha a sawi a. Mahse la inti nung tu a tel tlat a nih chu. Chu chu ni pawimawh em em mai chu. Chanchin tha mawlmang takin a sawi a. Mahse Thlarau Thianghlimin a tih nun avangin mite nun kha tih danglamin awm thin a nih chu. Vawikhat chu mithiam bulah hian Oxford nge khawi Cambridge University ah khan Cambridge emaw Oxford ka ka chiang tawh lo a kha kha biography ka chhiar na rei tawh a. Tah chuan thu a sawi dawn a mithiam rual zinga thu a sawi dawn avang khan huphur em em mai tin ka sawi ang aw fing deuh a sawi te kha tum a mahse tawpah chuan Lalpan a sawi tur a tih basic gospel chanchin tha pangai kha hrilh ta nih chu. Mak khawp mai Lalpan hna thawk khang zingah pawh khan ka unaute u khawvela mi fing ber pawhin chanchin tha mamawh a, mi mawl ber pawn chanchin tha hi mamawh, mi hausa ber pawn chanchin tha mamawh a, mi rethei ber pawhin chanchin tha hi mamawh. Tu tan mah hian a danglam lo. Isua kan mamawh nih avangin kan nihna leh kan neiin min ti danglam lo. Kan nuntui hal nei hi chu a ngai a, a rehna pawh Lal Isua cho a ni e. Lalpan a thu malsawm rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Zanin a hun tha min pek leh tak avangin kan lawm e. Thlarau Thianghlim a Lalpa min hruai zel dawn avangin lawm thu kan hrilh che. Thil tisual lui lo turin chhiahhlawh te min chelh tlat la, kan chungah thu neih tir su ang che. Lalpa Sardis angin Nung hming phusin kan thi ang tih van hlauhawm em. Zarinah hian Lalpa he thuchah sawitu leh ngaithlatute zawng zawng hian ka nung nge ka thi tia Lalpa mahniin enfiahna chang kan hriat theihna turin he thuchah hi malsawm ang che. Ngaithla leh zel turte tan pawn ka dil sak e. Thlarau Thianghlim i Lalpa i thu khan neih hriam tun chuan an nun chu fan chhuak la. Lalpa an lo tih lungngaih tawhna che. Ngaidam ang che. Lalpa i thlarau an lo tui tih vui tawhna zawn chu hriat fiah tir la. Sima hawi kir e Lalpa, ka lo ti lungngai che ni maw? Khatianga ka unau ka sawisel khan ka lo ti vui che ni maw? Min ngaidam ang che ti a. Chung unau te sawisel china te, Lalpa thinlunga khatna te, thin urna te chu sima hawi kir e Lalpa, anmahnia i thlarau thil pek chu chhem ala. I ropuina tur atana Lalpa hmang nasa zual deuh deuh turin tanpui ang che. Zaninah Lalpa kan hnena thui sawi leh tak avangin lawmthu kan hrilh che a. I kohhran te hi i vei a ni. Chuvain khawnvar dana pasarih zinga vei vei tiin i thu chuan min hrilh a nih kha. I vei em em a Lalpa, thi lek lek Sardis kohhran kha i thil neih I thil la neih lek thi lek lek te kha chhem al leh rawh i ti nih kha. Zarina hian Lalpa kan thil neih thi lek lek kan awm em le? Chung chu chhem ala Lalpa i ropui nana hmang leh a, i tana hmana Lalpa thahnem kan ngai a, i tana kan thinlung a hlang a kan hlan a, khawvel thil i ta buaipui a um miah lova, Lalram chauh buaipui a Lalpa kan tlan thin hun laiah khan Kan thinlung leh kan nun hi hruai kir leh ang che. I Lalram zawnna ah hian min hruai kir leh ang che. I Kraws thu buaipuina nunah min hruai kir leh ang che. Krista hmangaihna chuan min chhem leh rawh se. Chu hmangaihna chuan Lalpa kan hmangaihna dai tawh hi chhem leh se la. Chu hmangaihna chuan Lalpa kan that chhiatna hi um bo rawh se. Chu hmangaihna chuan Lalpa i tan awm hle hle thei loin min siam se la. Lalpa i chanchin hi puang lo thei loin min siam rawh se. Ring takin au lei aw ren suh. Tawt rawh. tangin i aw chhuah tuar tuar la, ka mite hi an bawhchhiatna hrilh rawh i ti. Lalpa tawng hni hneh turin min ti lo va, tawtawrawt anga i tana kan aw chhuah turin thu min pe a ni. Chuvangin nangni Lalpa hriatpuitu awmte awm hle hle suh ula, Lalpa pawh chu awm hle hle tir hlek suh u. Lalpa zawlnei Jeremia chuan i hmingin thu ka sawi tawh lo vang a, a ti a. Nimahsela chutiang ka tih pawhin i thu chu ka kaw chhungah hian meiling ang maiin a kang a, ka pai hle hle zo lo, ka chelh ngang lo a ni a ti ang kha. Lalpa zaninah hian i thlarau thianghlim mei alh chu kan kaw chhungah hian lo alh sela. Lalpa Hallelujah! Suah sualna zawng zawng keimahni awm chu kan thinlunga khakna te, kan thinlunga chapona te hi Lalpa kang fai vek rawh se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I thu leh thlarau in min ti thianghlim ang che. Thlarau leh mei alin Lalpa min baptist thar leh ang che. Lalpa duh tak Isua Krista hmingin lawm thusawi chuin kan dil a che.